Tuntuma hian lekhabu pakhat wangvat kai lo The Forgotten Brigades ti commissioner lel kiam lowa zia chungchang hi achung thu kan bi thok thok angai englampang hoi nge ni ti te hele khabui toy te soidon chuan sangkha chukwa somru pakhata MNF alo din khan sangkha chukwa somru pathuma Mizo National Volunteers andina sipai nun chanan zira indo nun anzira zalena sol turin anin bot sei mu bopa ti chuan sangkha chukwa somru paruk march tha a ram abuaita ti chuan Mizo National Volunteer zinga khan rammuchi silai nena rammuchi ram noi thok chuak ano mangaya tin chung ram noi thok chuak te chuan in lama ei turan mamwa ana ei tur pe tu tur sepayan lo kal lo hril tu tur an kem bul hnaya an khuwa sepayan ron lutem sepayan ron luta kem an ron run don hnaim tiang zong zong information lo pe tu tur an lekha poimo te ram noi sarkara lekha poimo te lo tlan kwal pui tu tur en thang na thok tu kan tiang chi kha an mamwa in lama tur an mamoni chung mi te chu Mizo National Volunteer tin soyan nia ram noi ram mu te kha Mizo National Army tia soi an nia ti chuan chung zinga chon tu na kan lekha mu hi wangvat kai ve lo ram noi ram mu ve ta lo zok Mizo National Front a tui tak le amazing hlap tu te zinga mi ni si in lama lo che te chanchin le din mun te lo an din mun lo om zia te zoom le hriam kara Mizoram zalena atana thei top chua lo om le thi na thiang po an lo to thin dan te an mi le sa tin chuti chunga mei sakan lo dan te mi te hriat le soi an hlo zui lo dan te aron ziana nia he lekha bu ziak tu hian chung mi te chanchin Mizo National Volunteer te chanchin le an na tho te chu kan zoram history tang hian abo pil me ang ti hlawin heti hian an tan lekha bu pakhat aron buat sei ania chu tiang zong ngei to chuan he lekha bu awangvat kai lo ti The Forgotten Brigades ti lawum hi a tha hle meya i longmong po katia he lekha bu pan te chawnia reilo te chhiar zo mai thei hekza somriat lekat cha A5 size lekha bu ania a chhiar chung a reilawa heta he lekha bua a thuron ken ber chu helai phek somthum na hian a fun kim hleina hriata chuti rolin wangvat kai lo kan ngei ral thom choi lo ben vuak chhir alet linga thinga khai vuak fung chi hrang hranga vuak tuar silai koma chut nungkhir chan hrang hranga wanga an nun na le an nun le in le lo chan chin hriat lo bo tram laka thi kum tam tak chung zel bangzu te hriat ringna ta na ni zo chung ko tam takin an chiat pha mei che tam takin nun phung an hlo pha boka mei thai tam tak anom pha chung ho soi hlo lo zia hlo lo fak hlo lo hriat ring hlo lo te chu thim zinga an tham ral hlen lo nan ka hun le tha tlem te ka lo sen ve hi kadam chunga ka ti ve thei thil tha ka chiar tur zinga mi ani ve tlatani tin aziak tu commissioner lel kiam lo hian hele ka bu chung chang hi aron soya tin chung mi te na tho zinga then khat chu heti hian aron se heta in thil ni za thlak ang reng dewalang ramhnoi sarkar lekha poimo zong zong tlan pui tu te an nia volunteer ho chu khang lai khan lekha poimo chu envelope pona chhun le zan zoma tlan pui tur ti te hi atam khop meya chung lekha poimo an tlan pui zinga pakhat chu an lo hong ruwa atia lom pusiaman rul pui hlima ailia na te ina ka kurtai ke zit ni da kha puchal hnu na te ina khan lo da thlaro se ti mei hi alo nia atia achunga thuin ziak chu eng thu po ni ro se tlan pui lo ngam ani lo atia a howan ti zia te an MNF ho tu te na lekha poimo an ti thin an mani ho tu sipai ho tu te na lekha poimo an ti thin khat chu howan ti thin zia te hei helai thu zia khi midang zia ka po chher fut ka nei to a ma se helai thu hi a tran zong kan soi de teng helai kur te ke zit ni tia an soi hi
kurtei khera ani ka ring lawa silai emaw thil pawimawh tak soina ani ka ringa kurtei hi chu kurtei tak tak ani ka ring lo ni engemaw ai aw tua secret code atana an hman ani zawk ka ring ke chuan tichuan kan soi tawngin a ziak tu commissioner lel kiam lo a hi a thu ziak hi a rin tlak angim ti kharil ruwa awm mai theia commissioner lel kiam lo hi khovel ram puma Salvation Army in khai de dan in rel bol dan a hian an ho tu pa ber chu general ti ania chumi hnuaiah chuan commissioner reng hi a awma chu tiang din hmun hau phak chu commissioner lel kiam lo hi ania a thu zia te hi a rin tlak tawk ang ti a rin thei ni ti chuan he lekhabu hi lekhabu pan te ni boka tin hetiang ang zong hi zia le chiar tur atam lo em a MNF kut chuak MNF hun laia a volunteer a tel ve phak te kut chuak hetiang ang zong a volunteer thokte dak tlan pui tu te chan chin le an tho te lo ziak le lo chin che hi atam lo khop me heta hian an zinga mi hrang hrangin an tor na te chung zinga chon an tor na te zinga chon an mani MNF chunga a army te ngei awangvat kai kan ti te ngei poina hei naw le diriam deuh taka an ti na ang chi te khatiang zonga lak thei ang tura tongkaw an che te poka a awmin ka hriam chuta chuan he lekhabu hi i thei ni chuan lo chiarla MNF movement a i tui ni phei chuan chiar ngei tur zinga mi ning ka hriam